siang taka chu man mo takin inchung lama chuan a chawa chuti lai tak chuan a taksa tangin professor cha chu aron chuak le thut siang taka chuan a omdan chu a hre thiam lo hle professor cha chu siang taka taksa chunga chuan lut le in akal le tangala professor cha zaitu pa kha alo lang le a angai tu ana alo lang doctor pakhat chuan siang taka hne na chuan damdoi lo pe chhong turin ashila siang taka mi zia angai tu le chuan doctor pa chuan mak ati ang reng hle ni IC wa tangin kola donga man mo takin akal ngala siang taka chu IC wa chuan man mo takin aron tlan lut ve bok ama taksa zu dam chuak tur adu zia le ala thi theilo thu alo shil ve mek boka doctor dangte po anlo thleng ve ngal siang taka chuan ama te khan heti ang vut hian thenma tur cheu lom tin alo tong khuma siang taka chuan professor cha thuak chu MRI ti angai thu ashila neurosurgeon ko ngal turin ashil bok professor cha atong kam chuak ang chi ate chuan atonga doctor dangte po chu an shil hai hle te hian a chuan professor cha chu ain kol theile theilawa zota siang taka chuan doctor ana hne na chuan professor cha nen chuan rei tak lo thok dun to an ni na ingang thupek nge atana thaber tur ngai tu sak turin ashila kim j1 chuan MRI team te chu akauta a siang tak chuan professor cha maya chuan va khoin a taksa alalum thu chu zoi sep hian a soya doctor an chuan alo thir rengbok siang taka chuan doctor an chu koi betin ti hian a soya siang taka khan heparin mangin chairman jang kha chiu turo ani em ti in a zota chu thil chu ti sual pal ani lo thu le tumreng wanga ti ani thu doctor an hne na chun a shil bok han sengu nan ti tura shila wang le an ma ni hau chu an tran rual thu a soi bok ani siang taka chu atu ka conference an nei na kal ve tura shil turin atia thudik alolan chua to mai tur thu a soi bok doctor an chuan siang taka mai tlang sir chu awa mu voi mana siang taka churan awin deputy director hanan thil ti tir an nei le nei lo chungchang chu aron zota ma se siang taka soi ni lova a ko chunga Thlarau om professor cha ina soi tir ani awang chuan siang taka chuan engma lo she hau lova doctor an chuan siang taka hne na chuan conference kal turin le ama chu abiak tir tur thu asoyani chumi nuwa chuan professor cha chuan mi zong hne na ithil ti dan engkim hi ka soi chu atir kangche atia Thlarau ve tho pakhathi alo lang le ataksa luta athil ti dan te puan chua tira tum le tum lo te chu azota ani chuan chu tiang ati ve ngai lo thu le azomna hum him dut la thin mi ani zia professor cha hne na chuan a soibok doctor hau hian lo ti nak naka professor cha an zai chung chang te le siang taka mi zia danglam thut thin te makan ti thu soin a ko chunga Thlarau lut ni an rin thu hi an lo soya in chan owi chuan lo thupin mi zia fing taka nei thu le adang lam thut thin thu asoyani putar pa chuan yang min hne na chuan mishing taksa changa rang taka chua thei dan te ashila tin chu ba ka mishing taksa arei taka omani chuan alwa taksa kha a khoi boy thei don ani atu ka chuan professor cha chuan siang taka chu ngakhlel tak chuan damdo in a local hun chu lo ngak char chara aron lan mei lo wang chuan rei po ati to hle ni conference hall aron langa doctor tamzok te chu an thut mun tur thewa anom to a deputy director po alo lut ve bok reilo te hnuwa chuan siang taka po chu aron lut ve boka professor cha chuan director han le midang pathum te hmu te lawang chuan mak ati hle mei professor cha chuan tumpo ni la ifi him thei chuang lawang ti in director hanabula dingin avasoya mundang lo langin siang taka chu damdo in aron lut mek professor cha chu ataksa chunga alu don lai tak chuan siang taka chuan thil theng soi turamin du te chu ka soyanga ni meilom ti na lo soya chumi awang chuan siang taka taksa chunga po chuan alut le talawani conference room a chuan chairman jang chungchanga boina omte chu chinfel tumin an bei meka doctor hopo zona an zo thlomani chairman jang chu professor chain a zaizo hnuwa man mo takin a chuaka ma se chairman jang chu alung phurang thutin an zaina chu atret ani an ringa professor cha chu biak an han tum thin ma se
professor cha chuan accident alo tok reng ani ti kan hriat theuh kha heparin damdoi an pek za chu doctor te an zota ma se an zo chuan chana mumal taka pe thei tlat lo siong taka chuan ba na lo phara ama ani thua soi doctor Kim Jae-wonan engti tur che en ngi ashil che ti in zo na an zo bela siong taka chuan heparin damdoi chu sangkhat atipung turin ashil thu asoi vele a heparin sangkhat chu ipm ti in zo na an zot le ma se siong taka chuan unit khat po apek lo thuina chang athu soi chu thu dik tak ni in jongkyong dok chu a khoi lo thu le a khoi ngai hau lo tur thu asoi ani fiana inayam ti nan zot le a ma se fiana tak chu om lo thu asoi amai ro chu mutu anom ti thu asoya nurse pakhathi lo ding chuak ani chuan ti hian asoya doctor kangsang tak chu local ngein damlo jangkyong dok chu mu adu thu hi aron soyani ti in conference a doctor haule rorel tu te ma chuan asoyani siong tak chuan nurse ne na chuan chart en adila chart a chuan chairman jangkyong dok a chuan heparin zanga pe kani to thu a in tar lang ani siong tak chuan asoi fi ta zung zunga damdoi chung chang le mishing taksa chung chang a soilai te chuan rorel tu pa chu ngei am takhian rorel tu pa chu ngei om takhian a tong khuma damdoi lam chan chin shemia lo ini take engtin nge ka soi kwal vak vak pai jok in she thiam don chuang lo atia doctor shen khatte chu an lo nui tet tet hlom siong tak ka chu nurse hau kianga coffee hi a ina yang mina chuan a lo thli reng bok doctor hau chuan wa tan fanga yang mina hunani doctor pakhat chuan adin mun chui shiat vereng kha atilia doctor te hian a chuan hunana ireng pon damlo te chu melpo amel chin e ngai hleinem ti na chang ani Thlarau pathum an ron lang vele ta chu mi pathum te chu professor cha adam lo thin te hi an lo nia ma se tu na chuan damlo an ni to lo thu an soya an thi to thu an soi bokani an ni ho chu hlo de wang chuan siong taka ko chunga chuan alu ta deya damlo ni kho shelo om rang hi an neya chu chuan enkol po amamo to nangiang mai zai ani ma nge ya an enkol masak phot angai ani in chan o I chuan doctor dang ka kau mai donem ni atia siong taka chu lo let le in midang phone ngai lo thu shil damlo nat dan te chu shila achunga professor cha oma wang chuan a konfi hle ani ma se professor yang mina Thlarawina chu asan hnu ero chuan engte wal ani le silo yang mina le chairman jang Thlarau te chu anin koma chairman chuan nang ang mi fing tak hian ka chart kha I en ani chuan hun ka nei tam to lo zia chu hria thia mai ka ring atia tin heti hian soile in thimai tur chan chuak thei tu ini phot chuan doctor nilovin pathian ini ang atia yang mina chuan chairman hne na chuan achunga thil ti swal tu chu tu po ni se aman chhuwa tur thu asoya ma se chairman chuan alhen theilo tur thu tiam ngai lo turin ashilani chairman chuan afapa in mi abela hi ashia chumini la professor cha chu ataksa mundanga son chu atum thu asoyani ma se ataksa chu alo la om hlo doctor hau chuan chu tianga professor cha a anda chuak mai tur chu an the thiam lo hlea a chan po koma om ve tho dam lo dang te chu alo bera thakha chuang lo chu an son chuak ngai me olovani doctor an chuan deputy director chu avabia professor cha son chuak tur thu pe tu ani thu ashila hetianga ati awanga thok tu dang ten an soi du dan tur te ashila akal thuilu tukma mani ati bokani chutiang thu asoi chuan deputy director chuan hetiang thleng min kaltir tu chu nangma hi ni atia resident pakhat lek po boy pui zo lo wang chuan doctor an chu a haule ta shep zoka doctor an chu aril ru po boy khop mai heparin sanga mi lo pero professor cha thupe kani Kim Jae-won milak tak lo pa thileng ma hi thatakina puitlin thei hlol lo poi khoi tu ber chu doctor an ani ti kan thei ta mundang aron lang le a siong taka chuan professor cha taksa chu lo nor chhu atum mek nu pakhat a ko chunga Thlarau lut ve tho nu khan aron nor puya elevator lama chuan an kalta a siong taka le deputy director te chu anin mulhol mai sejini chu ron langin aron hum ta hlawa
adam lo ani thu aron soyani sejini le siang takate chu anin bia sejini chuan US a om lain mail shiat lovin chairman janga file chen khatte chu avathona siang taka chuan aril rumumal lawanga thil a thlak tak tipal angin ain soya sejini chu akal santa a professor cha chuan sejini kal liam chu athira adai dan na bang chu apel thei si lo lungnur takin a omta a siang taka chu man mo deuh hian aron kal phei duk duka ato pa chuan dai dan na polam chu akal ve theida zana nia siang taka chuan nu pakhat hi awasuwa professor cha Thlarau chu a chuak ta pon lama Thlarau a chu awang chuan professor cha Thlarau chu aral don tamaya siang taka chuan akianga chuan Thlarau a omani ti hi alo hrenga ti hiana tia ta hian ilo omani chuan he nu hi I chan him dun teang ti in akut veilam chu aphara episode 3 na chu khati zong khania episode dot lenen kanin mul evat donia